Chipei ule mizo stock trader chang tunkar market dan tur kan rin thlir na kan ron nei dona November ni somni pani tanga November ni somni parukhleng enge engzong hian nge kan market hi kaldon in thlir ho tengo global market chang hian chanina weekly performance in masaberi la hi India market hi and zone 1% deuh vek hi a drop to mea tun karma sana na khachuan US ma India market khachu a che chevieu ti halang ma se he kan vixi niama hi technical lama kan soi siang le deuh hlekanga global factor lama tichuan US market hi entire US market hi Dow Jones hi 1% drop ama se Nasdaq hi 1.24% up le tlat main mixed data ne and mixed deuh noya US nam chu tichuan Europe lam market hi Europe po hi mixed deuh ani trend 1% UK lam 1% drop a trend to positive closing and nei tun kara khan chuan Asia lam po hi mixed deuh noi me hi Japan lam chun tha Korea lam te Taiwan lam ten tha ama se China lam te pon tha trend hi an thalo vele thung boka Han Seng Hong Kong te pon thalo tichuan global market kha mixed deuh noi me ni tun kar kha chu siang lo ma se US lama hian Dow Jones lama hian Dow Jones an banking sector omna deuh sector index deuh ni wangin banking lam hi a ngong deuh ne peren langa chu chan kan soi tong khan inflation ina RBI in central bank ho interest rate ti danglam tur hiroin tin tu lok emoni o ti tur hian sector rotation hiron om deuh hlekani ti chiang deuh la big takin India pe chu FII an exit na sa hai wang hian factor kha poimo khap mai chu an deuh ni tichuan global market kha hi din mun chu ni a police lam chu on lo khap mai chiang ani tichuan global factor kan enanga kan future data hi en ma support la kan future data tang hi chuan hei SGX le Nifty future tang hi chuan Friday closing pokha thalo khap meya Nifty future pay chu 17,700 noi lama te khan zu test mana closing point thavlem lo khap mai Monday ya po heti hi ni chuan US future hi Monday ya bearish opening an pay chuan 17,600 noi hian 17,700 noi hian opening kan nei mel khop me chu thing wa chu ni future data tang thalo khap mai chuti line kan VIX arrow atniam tlat thunga hi factor makte meni selling hi pressure hi anat ang huin kan VIX hi chhomi alo me makhap mai til mo market hi klari to don lo te pon ni mai theni tewa chu kan share thim ngai ta ni chuan data trend kata chuan US dollar hi ron sanga olero tlaniam to chuting we chuan kan Indian rupee po hi aron san chuan kan market tan thalo le zual don ni tikhan thathiam le tabokila poimo khapang kha chuan sector kan lu tanga sector kan lu ma hian il poimo deuh pani kan enanga global macro data hi US lam antang US lam atang hian tun kara hian market an soing hing thei tur hian Wednesday vela hian market soing hing vela deuh hlekanga ta hian GDP data ten puanga chuan Thursday lama hian market volatile tuin kan mani Friday vela ngong lenga FOMC meeting and Federal Bank meeting khom dona chengwa chon market soing hing le done chuti vel chuni dona volatility om then tur chu Wednesday ki mani Thursday hian volatility chu om don ang takhop mai chuan weekly monthly expiry ani don na tun kara hian volatility chu sang le zual don ni dir thathiam tala chuan Europe lama hian UK lama tang le Germany lama tang hian data poimo deuh aron da chu European Central Bank lamin data pon tur nei nga thing vel te po hi poimo don ni volatility chu sang vele don tho ang khap meya
chuan chu kan rin dan tur volatility chu sang do ni ti khan ret che thiam le ta photi la poimo ti chuan FII le DII data FII lam hi an la hral zel maya DII lam ero chon low lei ve thunga like an ziak so la toni mo DII hi net sellers tur ani la tan net sellers ania 484 sell zel maya bearish data chu la om khop mai FI data tang chuan tika chiang takani chuan weekly metal atang hian entire metal sector sector atang hian entire metal sector hi kana khop maya 5% lai lani chuan commodity sector chupa chuan PSU bank po private bank po atlan atlom khop maya chuan defensive sector ho hi ani void tun karma sa khan tretra chu auto hi chu aron up velo auto chu Friday khan sell off khan na chu wang chuan in sell off hi la om tura ngai tara weekly ai chuan hi ni ma se hrethiam la har khop mai FMCG chu stable hri khop mai hei thang IT po stable hri dewa chu te lo chuan sector hi consumption po Friday khan sell off om do hlaka chuan in sector a hian rotation hi hrethiam har khop mai defensive sector lam chu en poi lawang ti kha kan cha du choni FMCG sector IT sector pharma sector po ni se apoi lawang hi chu atel lowa market tla po ni se mi puina atel lo kanom thailo ho sector hi ena tha chu poi mo berani an leidon tho tho an sales kal ring don chu clear thiam angai ni poi mo khapang ti chuan Monday a hian factor pakhat langsar teuh turoma hei kan ta lang do ni Reliance le Aramco ho deal hi non-binding agreement khan nei shrim shema chuwang chuanin mana khan Aramco khanin 815 billion ve khan invest on tikani 20% stake asitu chong hami deal kha an pe anin rem siam na hi anin ngai tu thale don ang khop maya he news te no share chon shuthiam factor sang tam ve a lo news hi lo share line shuthiam anga Reliance si green energy lamai concentrate an O2C an oil business lampang hi an ngai tha don manio ti zong hianin ngai dan nei deuh nge mani ti vel awang khan Aramco po ngai tu thale deuh ni na langa chong chon hi contradiction kha om deuh anga nge an do ni hei hian bad news ania chon Reliance si Monday hian negative opening an nei chon market hi an noi nuk niam don chiang tu ti khan sha thiam ta phot mai la poi mo khapang hi headline ani don hi poi mo khapang chuan ta lang du bok ani ti chuan option a kan lu tanga option 18 November chum to 25 November monthly expire ni dona chuan volatility sang non ti khan soila duwa support resistance chiang to ko omna tur chu 18000 anianga support hi omna tur chu 175 aniang hemin kar hin doni 175 tanga 18000 chu kar tun kar a hian kan base ai tur nia Monday a chuan sorry 182 hi 182 level ani hi 180,000 nia hi 179 hen resistance omangan Monday hian hi resistance ni don tani chuan range hi 175 ve thleng hi ani thei fia wanga chuwang chuan Monday chu negative opening ani phei chuan 1700 hi chu take out mai theini ti dekha kan thlir ngai do ni chu hre thiam ngai khop mai bearish sentiment hi nani alana zoka chuan bearish opening kan nei nge churin om tlatani technical lama kan thlir le zuinga option data tang chuan bearish data omani Bank Nifty lam kan thlir anga Bank Nifty lama point data hi bearish ani PCR tang chuan ti chuan solid resistance 40,200
41,000 hi chu strong resistance ani dawr hriru kar le chuan tun kara chuan chuan ta point sub resistance omanga 40,000 a hian hei poi resistance sa in siam atuma khop maya hi 38,000 hi resistance in siam atuma chuan bearish opening anei chuan Monday hian hei support area turniang hei 3700 tanga 3800 in kar hi ni tu mel khop mai ni chu Monday hian kan clear bullish opening nei chuan tai short covering vel nei chuan dan dang lenga ase Monday chuan bearish opening kan nei hri arin om fiau hri ani ti kha kan tar lang du bawk ani ti chuan kha option a kan clear thei chuan ta tuna technical lama kan lu tanga masa in nifty kan clear anga nifty opening hi weekly tang hian clear masaila weekly data tang chuan bearish candle oma lian zet mai chuan 10-day moving average and support a pe boka hei Monday a chuan kan sutlang ngal arin om khop me gap down te po kan nei chuan Reliance Bank hian gap down te po kan bei sei thei mai the gap down om bei chuan in 7500 area chu kan test arin om khop mai ti kha kan tar lang do bearish signal chiang tu headline ni karma sa kan tar lan to kha hei a recover thailo chuan bearish side kan on level thei kan ti kha ni lai recover thailowa sell off oma kan continue la churin nom khop mai ni chuan hemi pattern poi ei downside pattern ni ko khop mai chuwang chuan kha din mun ya thalo khop mai MACD le RSI tang po hian bearish data ve lang bawk ani chuan weekly tang chuan bearish signal nia kar le hian bearish data bearish closing chu nei mail khop mai daily ka chuan clear to daily tang chuan short term trend hi en ve shim la short term trend rang hen tlem chuan oversold chu om ve deuh hlek to RSI vela hian 15 minutes at the po hian entire oversold tang ram bounce ve hlek to hei hinia chuwang chuan in tlem chuan bounce te po an nei thei don nge ni ala tlazel don chu hriathim la har khop mai Reliance a engno chuan bearish opening nei chuan kan tlale don shim tika hriat angai bawk ani ti chuan Bank Nifty lam kan clear anga Bank Nifty weekly hi kan weekly tang kan clear anga 25% correction zo to 30% correction a kan om make a 30 above correction kan nei chuan correction na ve tak chuni to a chuan bank lam hi a oversold ve na sa to fiao me a bounce lam hi nai ve tong em o ti hi bank hian Monday hian recovery lama nei chuan kan tlana vak lo mai thei boka chu thlir anga ni bank lam hi poimo to view ni correction hin nei na sa ve to anga nga hi itla poi oversold tang hian ron bounce ve thei to via boka ting vel chu ni ve ni ase FII ho hian an la selling an la ti chuan le global market a hian kan zui don global market kan zui don a chuwang chuan in soilok a hat khop mai hria bearish data la omani ti chun pom ve khop la hi three black cross anei pe chuan ta hian selling om lenga bearish candle phat kan nei le mel khop me bearish candle phat kan nei la chuan three black cross weekly a three black cross om chuan thalo khopang he kan thleng vat mai thei ni kan bounce felanga ten kan thleng le vat mai thei pokani tikha han thre thiam taila weekly tang chuan good sentiment chu om lem lo khop mai chu kan talan du pakhat ani pokani ti chuan sector a hian khoi hinge moi deuh swing khan FMCG sector lam hi han entaila FMCG sector pattern hi entara weekly tang po hian he chu la doji ta a ti chuan auto sector te hi entala
ตัว sector พอตุนการ profit ชัวรันน้อยเรฟเฟกไม่อะชาเลวครับไม่ส่วน pharma hi อันไตละ pharma พอชาเลวครับไม่ sector ชัดตะกันมวยตะเคียมโลจังจู่วังส่วน fundamental เห็นกันอินสอร์บิงง่ายเวลเล็กตอนอังครับไม่จู่กันเทียดานี่ fundamental ทราย FMCG เตะ IT เตะและ pharma เตะที่กันเทียดง่ายโดนนี่จู่กันจ่าดูบอกเจ้านี่ละมาเสร็จแต่นับวักตัวเราตัวค่ะกันเทียดง่ายนี่แต่มา risk averse ตันส่วนหลังหาดูชัดช่างจน risk taker ตันส่วนเต็มเลยอภัยมีอะไรบ้าง buy when it's low ค่ะกันจ่าดูบอกเจ้านี่ติดส่วนข้างเขาขานิตาขายคมตาอีละ fundamental factor ส่วน volatility อมโดนที่ข้าจะเทียมพอดตาอีละ bearish data อะไรต่ำจกเสียจู่ส่วนนี้ก็ตุนการพอฮี bearish sentiment in กันหงา bearish sentiment พวกินกันคาร์เล่ตัวระง่ายละจู่กันเคลียร์ด้านนี้โอเล็กขัดที่ส่งค่ะตุนการตานา market เคลียร์นะอมดันตัวกันริงเคลียร์ที่ส่วนนี้ฟิล์มคูร์ตะกินแล้ว trade อุละเต็มเตะเลยไประวังเตียกันจ่าดูเจ้าว่าทำเดี๋ยวเลยเราตัวดูน่าริจวนเต็มเตะเลยงะกันอ่ะพอทำปุ่นอ่ะดูเลยเลยเฉลยที่นี่ดิค่ะกันจ่าดูเจ้ามันมอเราฮัดชับพอตันนี่จู่เรา zoom ชามกันดูนี่โอ้เลยที่ zoom ขันนี่เรา follow ละให้ใช้เฮียนนี่เจ้ากันตุ้มโน่นี่กันลองไหม